ole tun rum chu baby lanun pui comment kan share ve thungang Geronimo channel ka ngai thla ka piang hian ramdang police detective le dang te hi an sonom ka ti thin kan ram mizoram nge ya po hian kan police te ramdang ang hian thokrimin nu chui te han tai ma se chu ti rolin man ro tha nu chui na na poimo entirnan heng cctv te hi kan rama thi na thlen tamna world bank road rawmol tele mun fal de poi khoi na thlen thei na munang chi a hian da ve thei ni se ka ti kan rama pong solte tol thana te a hluar chho tran to mai sia ti na ma chi episode a khan aron comment ani maybe lanun pui chunga kan lo me he video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e America rama industry tam takin tlak chiat lama pan mek lain Indiana state chimthlang lama chuan sumdon na akal tluang hle thunga mitam takin azaran zo mek ani chungzinga chuan Maryville khua cheng John Parker po abeseom berpol ani chho meka millionaire ni ngei tumin tranpo alana sa hle ani John Parker hi college atanga graduate nuwa atheyang ang na thokin ain hlo ve lop thina abikin restaurant a phei chuan hun rei veng reng taka thoka amai ro chu hausak na lam kong zo hlol lo nia hriat awangin a ban san ta top mai ani chutian ha tho tur dang po ngai tua lok lem lova a hna an bang ringot mai chu a chung tele a then rual tha ti chuan makan tin a hau po an hau ve lai renga a mai ro chu John chuan tummu mal le nget takalo nei ru reng mai thingpui dor atanga ban hnu chuan vacuum cleaner zuarin sumdon na bulat chana ani chuan kong katin hi sumdon na rem changa angai mi amaya chutiang tur chuan a hnuai na thokte po a fui thin a thil tuma a chiang boka taimak po a tai marem rem hle ni khata hian darkar som pani changa darkar som parukhial te na a thok thin ani ti chuan chutiang a thok reng na chu khuanu point mala soma reilo te chungin a company chu alo thang duang ta hle ani ni khat chu office a chuan mei chi mail thatak pakhathi aron leng lut hlol maya anila chuan customer naran mai motin vacuum cleaner chu alo zor le man moa a mai ro chu nu chu thil leitur nilovin na tho tur zong alo kal hi alo nia a ming chu Judy Hixi ani thu te soin jonanen chuan a han ti dun ta kumsom ni mi Judy Hixi hring nun hi a bum bo ve hle Texas lama chung kor thei taka tangin aron lian vea naupang te in pasalanea chuta fapani an nei hnuin a pasal nen chuan an hanin then zuya ti chuan a fa naupang te pani chu a trul puita ani fat en kol le eizon na lam chu a kopalo ngai chhota a buain ain dailo mep hlea chu wang chuan na thazok be sein John chu aron pan ve top mai hi alo ni John Parker po chuan Judy chu alai natin adin munte chu alo hriat thiam pui hlea ti chuan training te pe in anin chhorzui ve ta ani anlo in zirtir uluk ma deuh te po ani mai thei John le Judy in kara chuan thil engema trek chak si aron om chhota a trek non chak nuwa phei chuan hairwal lovin anin kara paint to my love alo piang chuak ani ti an hrethiam dun ta ti chuan kumsang khat zakwa somkwa pani khan anin nei tange ani ezona kong thu mun zo sa tuina lami nangan ni boka an nu pa chu anin milin an hlim dun ve hak hle an sum nar po tipung chho zelin Michigan khopuya sumdon zirna school andina an pani ming bulla kop J&J Parker and Associates ti ngatin a ming po an phua nge ani an nu pa chu anin milin an thodun na athra heavy boka kong eng kima an sumdon na point ma son chho hlea Michigan sumdong ho zinga phei chuan a thang duang berpol an ni chhota thuai reng ani John nu pui Judy chu ada poi mo thiam hlea mi pui ma athu soina renga po anu pui wang chawa chu tiang hlotlin na chu chang the ni thu a soi war thin hlea anu chu amping long po ko phal lovin
kanu pui du tak le mel thatak ti ngatin a soi deuh kher thin nge ni tin fanau mal som don konga po mal som na andong chho zel boka fa pani Tiffany le Erika te nein ama Judy Fabi Christina le Daniel telo sa bok nen chung korwal tak an lo ni chhota ani an fa te po chu nadangemo sumdon nadangemo khoilovin an sumdon na chuan an bur ve ngal chota dorle office lama chuan an hun tam zok an mang ve ta zelani an hnuai thok tenen po anin nelin anin po tlang hlea chung ko hung tak ang mai hi an ni tin soila kan soi sualom love John ate chung ko chu an sumlak lo tam chhota kha chuan an khosak po asang chhota hlea in ro pui tak lein kar chok thar thaber berte chu nei lo pon nei lo wang ti tur khopin an chena chowa ram shanga te jin kwalin khovela mun moile mun nuam ni an soizong zong tlo chuwa vekan tume moti mai turin an chung ko chu an pe fly away na sa shingnun an enjoy hle ani amai ro chu heng an jin kwal tele nuam sataka an kho sakna phena hian jona chuan tummu mal takalo nei ru reng maya chen khatina lo thlona sumsenga tele chapona thila te han ngai sakve bok ma se ani chuan chu tiang lamai ma chuan hlotlin nom zia mi te mu tira abik takin anoi thokte chu hlotling tura chau chuana kong nia angai ve tlat ani chu tiang chuan an nun chuan nuamin artui pum ni kan thu mai maya chuan an buai ve lo chiang hle an chung kwa poanin ngei tlang viau ni na langa nalama lan tluang boxi shingnuna hian vuina tur thlot an nei lo baki han vuina tur dang po an nei lo mel hle ani amai ro chu thil hi alanda nang ngota te chi alo ni lo fo ole kan kal thui main like han pele lokila tin he channel hi lo la subscribe on so khoi mi subscribe sak ve ngala notification kai on page chuan video tharlo chu piang in if first zi thei don ani chumkhat chu Texas lama Judy nu tra te tlo turin an chung ko in an zina hun limom tak mangin nuam po an ti hlea amai ro chu Judy chuan u nau pa hne na chuan an nu pakara harsat na lian taka op thu a soi chuak tarup maya pon lama chuan chung ko sei sel bo le nu pa in mangai u chuak angin langma se arukin an lo hlim lo hle hi alo ni Judy chuan u hne na chuan ama Fabi Christina le Daniel te chu a pasal zona chuan a en sang bik hle nin a soya na sem chung changa po an pania fa te chu engma ti tura a phut ngai lo lain a fa te bik chunga chuan a khir hle nin a soi chu ti rual chuan zona chuan a en shan wang shim niam ti chu zona om the ni ve tho mai ron tle rol chuak tir ke thini le Daniel te chu an mi zia te po alo dang chho vea an niang rualin nuaman ti party na kal te po nuaman ti chho vea tin ri lo han ti chin ve mai te po an chin chho ve hun lai ani mian biak dan renga po an ngengal maya en kol thiam lo phei chuan hlap zot an chak om hun lai ang kha an ni ve te po anima na chu wang chuan zona chuan pani chunga chuan astrik zual ve deuh te po animai theni hetiang har sat nei chung ko tam tak chunga thleng thina ni ve renga zona te chung ko phei hi chu sum don na lama an kal na sia chung kon lo ngai thare ve deuh te po animai thea chumi siam thatura zona tran han lak thar le na te po ani ve thea pakhat la afa big te alo tran ve deuh boxi nen an thuin mu fu lo te po ani ve thei tho mai tin chu chau chu an boin om chuna ni lo an na tok te zinga pa pakhat le Judy te chuan anin kara thil enga mo in kung kai na thabi kriawan nei nin zona chuan asia an na tok te point an ring hlel ru de uvek toa ma se tu main an sei chuak ngam lo mai chau ani zona chuan anu pui khosa zia chu fin fiang ei tumin CCTV record te an en leta chu ta le arin hlelang ngein Judy chu pan en chuan an lo in strange guis chiang ani ti afin fia ta tlat mai chu thil chuan zona chu a thong na hlea chu ta tang chuan zuina ching chhota akal ton na lama vek chuan na takakal thin ti taka zu po chu anuai na rem hle ani chumkhat po an fanu Tiffany te zeti tunuin aron kola Tiffany chu chan ho te awanga shema to thule
thil serious ani lo thu te aron soya ani azuri lai lo ni bok nen afanu chu ko hoin avota chiam maya atuka avuak na vol te chu an zirti tu ten lo muin Child Protective Services an punta ani Child Protective Services ma in lan tura an kalai chuan John chuan afa te chu engma soi chuak hau lo turin awawa thu nei tu te ma chuan a u Daniel na vuania soi turin Tiffany chu ashil lok boka a thuan oilo chuan an thil nei thatak takte an chan vek tur thu te shilin afa te chu ti tak zetin awawani bera ti chuan tu main a thu chuan hnialngam talova Daniela chuan apashon tor ai chu atuar tarengani chu tiang te noya pa beran noi chhota ka chuan John po chu ain muchuak ve ta deuh ni na langa an chung ko boruak ridlutuk te chu ti zang khai le tumin chante po alavea an zawaya hlim tlan na ni don phot chuan tin asum don na le anei zong te po chu ti ral po apoi ti to lo anu pui chu i re som sari ma se a hmangai na la chuai chuang lova in chen chu soilo a bial pa la ka tanga apo shan theina ni be sein an dor te chu ati top mak maya ti chuan Indiana lama a chung kwa chu a pem pui ta dai mayani Indiana chuan amirin bik ain ngam na ni a hriat mitlem te a hruaya ti chuan ani nen chuan sumdon na bulan an tran thar thale ta a mang bokin thanem ngai takin an be chole chau trawa ana thoktela a thahlang ama poin arin tok tak te vek an ni boka ma po an son chak le pek hle amai ro chu tianga thei to pa chua chung po chuan an nu pa in kar chuan ngai alo hlei thei tlat lo judi chuan in chena angai na sot lea a pian tinal tumin jima te akala eile in la auluk chotel tela chu tianga thanem ngai tanana na chu nalpo anal sot le ani chuta heng ati samoina le ain lak chiat lo na zong hi apasal tana ati alo ni hau lo maya apasal tana in tuai hnum chu soilo apasal John chhorte zinga mi amirin em Jeff Walker nen an lo in ngai zong rule reng to hi alo ni John la chu main ain vong uluk lo tela a bor chhor sot lea zuwa tha hlei thei to bok si lo eng kima niam lama pantin soila kan soi sualom love ti chuan anei tu pa ber chu ti a khosak ta ka chuan an sum don na poin ator chinalo om lo thei ta lo John poin a sum don na lo tla chemek chu a mu mai bik lova ma se ti vak ngai na a sha to si lo ti chuan a topa a thil la nei suma chan tir thei ang chu a shal ta zela chu bak chu ti dan dang a sha to ngang lo ani judi poin thilom zia chu a sha thiam ve thova an fa te po an pa nen chuan lo in thenta se tu bulangi anom du zo kang ti te alo zo te ve ta zeu mai chu tiang thil chu a thleng thei ti John a po chuan a hai bik lo ma se in chen lo sham dan chu alangai tu ave renga judi chu a mangaya eng mani lo watangin hausak na tlang sanga hlang kai te a chu tianga kaltir le mai chu atum lo hle tin judi chu na chua san lui ni poin an chung ko sum le pai manga midang ne na nuaman tol chu arem tilo bur mayani ti chuan sum le pai en kolkonga a fir zual ta sawa judin suma khoi ve theina tur thil te chu ati top sak ta zel maya tin anu pui ui re lai video nei chu alada thareng boka judin ti tak zeta adil poin a phor phal ei lo theilova an lo in thenta ni poin sum le pa in sem thua le korda in thendan an rel huna engkim mai chu anu pui ui re wangani ti afin fiana man ruani don ti ashia chu tiang tak a man tangkai thei chuan a chana thazok don ti po a sha chiang hle ani dan naranin hetiang chung ko nau pangan selen hian harasat na namen loan tok thina abikin rilrulama na satakin ngong thalo anei foni chu tiang chu an fa upa te pani mai ni lovin anau pangjok te chunga po chuan alang chho ve ta thuaya Tiffany chu a thian te nen an school huan an lo hal riap mai ani April ni som pasari kumsani pathum chu ni pui chol ma school kal to ber ni ani a John le Judy te nu pa chu zan rian ei chuaka
choi pa chuan an fanu poi khoi dan chung chang chu an soi du na an fa te chuan ina TV an lo en thung ani chumi zan chuan thim lima police in emergency call pani an dong rual thot maya pakhat chu J&J Parker Industries manager Jeff Walker ania pakhat chu industry nei tu ber John Parker nupui Judy ani an pani chuan John Parker chu misualin an ka thu an ron report tarup mai amuna nu chui tu ten va thlen chuan John chu an office kota ama karbula alo letreng maya atu khuma ka ni ti an she thei ngal ani police ten an dik na changin awali da boni ti an she chuaka an ril ro lo lut masaber chu in rok nakal sola niangem ti chu ania amai ro chu ngun thluk zok an ngai tuan nuwa chu tiang chu ni thein alang le tlat lo John thi dan chu in rok na ani arin om lo em chan chu atero in bel le athil hlu dang engma abo tel tlat lo maya asana man to tele achi or lai te chu alo lain bel kim tlat ani misol te chuan an dapanga man mo takin an tlan chezui ngala niang ti donila aip te khoi ma chu man mo taka zena ang lova han in lip chuak om lo awale chu man mo na tel ei lova aip te changa phor ang tlat ani chu tiang ani ta ka chuan ama tha du tu o manan ngai tua sumdong an ni wangin elpui le an mani lom lem lo chumi an lo om nuala ma se chu tiang thil em chu an ti duang em ti chu zona ani nuchi tu te chuan Judy le manager Jeff te chu thuan an zot fia ngala akap tu chuan mu lo thu le tunge ni an hriat lo thu an soi ve a Judy chuan chumi tlai chuan an nu pa chu zan ri ein an chuak duna an ei khama an office lama an fanu homework bu lam koi turin an phei ni in ain soi chu ti lai chuan an manager Jeff po chu alo la oma office atanga an ho tur ama kar alu to nu chuan akar bula ading lai chu misual tu ti hriat lovin John chu aron kap tamai ni in asoya silai ria hriat vele akun hniam ngala a han hoi chuale chuan mi toy matlan liam lai a hmua ma se tunge ni tiero a she thei talo ni in ain soyani thuan zo fia nu chuan Judy chu police te chuan anina an vatla zingdar li bor velani to wangin in lam chu alore thiap to tura police te chuan an ngai lain afa te pani chuan lo lameng reng maya an pa thi thu chu an shil veta ani nu chi tu te chuan rin le lisan an siam ngala han zui chat tur bi kan la hriat mai lo wangin John mel hriat nai vai de ule ami chhor ho te chuan han ziak lut ve roi phota an vain mi som thum chuang lai an ni nge chu tia John a that tu chuan nu chi tu te an phet so lai chuan John a thir changa ni nu vel leka an manager Jeff chu John ina chuan atlang nel hle ani ti an shetatlat maya chotein an pu berboral ta mun ruak chu a ozo angreng hlea a mai ro chu choka a chau ponilo pindan chungril lama po pu ber mun ruak chu a o vekem ni ti zona alo om lo thei talo chunom khoveng te poin Jeff che waye meru tuk chu an lo mu mai bi khau lo maya nu chui tu ten an mananga kesan ching fel ngal mai turangai po an om nual ani a mai ro chu eng kima John mun ruak chu lo o ta po ni te reng se tual that tu ni ti na ala ni bik chuang lova nu chui tu te tan han ngok ir pop chi ala ni bik lo chu tia Jeff chunga thenom khoveng te mi da fuk thup lai chuan mak tak mai in Judy fa pa Daniela zok chu apashon thi chung changa thu zo fia turin anron shuai tatlat mai anron chui thlen dan po a ma tharuk dai to thil thlenga changin ania rol thar pakhat hian paisa nga lu tuk chu mi ten ring hlelin police an pun top maya police lamin thuan zo fiana Danielan apa that tura ti thule chumi tana apeka ni thu a soi tamaya ma se eng ma thlen zui mai lo wangin an chui zui ta lem lova amai ro chu tharuk nuwa John chu ka hlumani ta chia chumi thukal zela chuan Daniela churin helkai berlo ni ta ani atuka John chu William ania mitam takalo tran pui to wangle a hnuai thokte poin an ngai na toron ani wangin a vuina telpo an thahnem hle
Amay ro chu anu pui ber judi chu mu tur om tlat lo afapa police nan shen wangin aril ruwa boy dewani yang tin chen khat chuan an lo phat sak vea ma se hriat thiam har sa ti fe an thanem hle police station lama chuan Daniela chu nu chitu te chuan thun an zot fiat tangeya ai nga ma ain soi filim ngal charan lo be se ruk te lul nen Daniela chuan apa nen chuan an in kar that lo thule eng tin mo taka kun han thlak ve chu achak thin thu a soi chuak ta rup mai amai ro chu han thaem chu aril rual om ngai lo thule a thina chuan in nam nei na pakhat ma nei lo thu a soi ani ama Danielan apa that turin ti nia soi du pa kha Los Angeles lama an zong chuaka ma se tol thana thlen lai vel khan mun dang da ya awmani ti an fin fia le boxia tin thuan zo fia na a paisa bak chu du lo thule jona chu tha atum lo shim thu soi boka ani kha chu han chip zui chiam na chan tur awm lo Daniela po churin hlom viau ma se alaka eng ma han bo zui tlak emo han chui zui de ngai om ang po pakhat man shet bel thei tak lova chuan niko chung an kol hnuwa eng ma thu boy siam saklovin an chua zalen le ta ani chu ti lai chuan an nu ber judi la chu abil pathar jefanen chuan damlai paran lo tlan le hiat to mai boka apasal thina chuan a khoi na lutuk lo ani mai thei amai ro chu ti mi lung leng in hnem na zong vete apasal thina tur lo e mai manang hanti ngot chila ni big silo a boy thlak ru ve khobang ti chuan pa berbo ral tanga thlainga mazat ave nu chuan an chung ko po chu om ho reng the ni ta big lova a ma chung ko lim tak ni thin kha in chen dar alo chulta judi le jeff chu anin kop zui zela tiffany le erika te chu shuain michigan lama an pem ta Daniela chu apa dik tak kianga Arizona lama omin Katrini ero abial pa erika nen Indiana chuan an la khosa chunzom zelani Jona Thihna la chu chui chualovin alo om ta zela a chung le khat then khate chuan nu chui tu te chu an be pop ve renga chakzo ka ma la turin an vanor ve rengani nu chui tu te po an om mai lo ngoi rengin an nu chui na chu an lo la tho chun zom ve zela chu ta le an fanu Christina school kalpui thin mi pakhat ne na tangin thupoi mo bon tuar turul tuk an hriat bel le tarup mai chu pa chuan Christina chu silai le tir thu alo soi tlat maya chu chuan nu chui tu te beng aver heavy le ta tin chu pa chu an kom chian deuh hnuwa chu silai chu Christina chuan ram hnuai in them thiam na man thin thu te soi wangin nu chui tu te chuan wafin fiange thain an sheta ti chuan a silai ka thin mun ni a soya chuan kalin an va en fia ta ngala be sei lok ang ngein thingkung pakhata hian silai mulu na hnu ma alom nual maya 10.25 caliber silai muka ruan na kor enga mozat an charbok ani chu vele nu chui tu te chuan Christina chu thu zo fia turin anan la ngala Jona fashion chuan silai chu ale ngei thu sein alo pha buai lem lo chu ta azet chuan nu chui tu te chu an phur to hlea an mi zon lai chu afanu nge hi ani an ring deuh thup to a mai ro chu buai na lo om le tlat mai Jona thi hun khan an chut neu newa khati hun lai khan Christina chu ina au nau te nen an om tlat boxia chu wang chuan ani chu han rin hlel chi zia zang ani le ta tlat lo chu tia Christina chung chang chin felani cholai tak chuan abial pa erika chu ri lo kai noya manalo tok ve hlau maya chu ta ani tan hlau chu a tong du ang reng khop mai an man chan ne na in kai noina nei mi lo case dang thlengin a hol kwal ta vak maya chu chuan Jona thi thu nu chui na kong aron sat ko ta hok mai le Christina bial pa erika chuan Jona kap tu chu anupui judi famasa abial nu Christina u ni bok Daniel Hicks ani thu a soi chuak tarup mai ti chuan ama an lo chua to Daniel chu apason tha thu boirin hlel thu a chuan an man tangal ani tin Christina po in nam nei na ane nge ni alana wangin an man ve ngala asilai ka thin na muna an silai mu char le
John ka na silai mu chu an endik na tangin ain mil chi ani ti mu chua ani bok nu chui tu te chuan Christina chu thun an zot fiang ngala fin fiana that tok to ema wangin phat boin zia nei to lo ti a hra thiam ve te po anima na apason Thihna chuan ain hnam hnoi ngei thu sein ain puang Thuruk maya ti chuan ani po chu an man vele ta ngal ani nu chui tu lam tan chuan thok huaina thamani arin noma khoiram police te mo chu ni se alom nan tin chuan ei khom nga lui mai o me amai ro chu tun chuma kan nu chui tu te ro hi chuan alom na drinks ti vel lam khan man mo te chiam lo anni pani pialama hian in nam noi dangan an la ring chewa misual pakhat chau po shem lova chuan tum lo hle ani tin he ngai to na in nam noi dang la chewa an rin chan hi chu John thi zan khan tuna an man tak Daniel le Katrina te hi ina an ngei ti fin fiania chu ti ni chuan a hun taka Daniel chu apa te office a vakalin John chu avaka plum ta ti na ani dona eng tin nge anu te ka zan ri anei kham hnuin office an kal le ti a hriat thei ti chu zona poimo takalo ni le ta anni la zan ri chu ka chumi hnu ho le ngal mai tura in soyan ni sia Daniela timing dik chat lutuk chuan ngai ati thalo tatlat mai chu ti lo ni ta ka chuan nu ber judi chuan in nam hnoina alo nei ru ve rengem ni ti zona chu mathei lovin nu sui tu deril ruwa chuan alo lang ve ta ngal ani annu faza chu tual thana mo phurtu chu lo ni ta se enge chan niang ti te chu zona chan ngai ani boka amai ro chu thil kher chu nu sui tu te tan chana harlo bon bonanza ani top John insurance policy a sum tam tham taka neya alo thi ani chuan aluman tel tu tur chu anu puyani chu ti ni chuan judi chuan zalen takin eng kimaro chun thei baka abial pathar nen chuan ti boi tuam lovin andu tokin hunan mang thei don bok tina ania chu tiang bokin an fate pani poin an nin le an ngai theilo em an pason chu om to lo chuan sum tam tak nen dip dal tu map lovin hunan mang thei bok don ni anin ngai ani thei nu berenelo fui por vering ani phei chuan he thil om lo ni don mi lo ti po kan sha thiam vek ome ti chuan an thu hriat zong nen chuan nu chui te chuan judi chu thuan an zot fia ta chu ta le an lo rin lo sa to na kalain a thu soya chuan oi lo ti deuh thil pani an thur chuak thei ta pang mai le pakhat na chuan a zana office an kal le chan nia a soi an fan homework bu lamangai ti a soi chu an oi thei tlat lo sikul chol mani nu nung berani awangin atu ka tangin an chol zui wang to dona chu ti taka man mo homework bu walam chu a om ang lo viau ani tin John ka ani lai khan judi chu kar chunga lut tongin ain soya silai ria hriat vele akun daya akap tu po amuman tolo niin ain soi khania amai ro chu rigrum thila mishing nol pui omdan mithiam te soidanin silai rik chia khan kun dai ai chuan hoi chua zoka hoi kwal ruai om zok takani chu tiang te chuan anin helna ati zuala thup channel nei phone nia ngain a fa te pani chu na sa zoka doble thain an sheta ti chuan a fa te chu abula changin uluk mang tarai nan kom thale ta an thu hriat sa ringot po an ni pani tlerol chuak tir han chai boinan chuan a tok tiu teu to boka a topa chuan an hlotling ta engkim mai chu an nu judi ro man na veka tian ni thu an soi chuak ta ani chu tenga fa te anin puang ti a hriat chuan ani po chang boi lovin police kuta aroin peve ngala a fa te ka na tur silai le na tur paisa po a pek ani thu te Daniel an tol thana abun kut korle a mai tuam na te po ama pek vekani thu te baka silai le John wallet the thang dan po ama rem ruat na vekati ani thu te a soi chuak ta ti chuan kumsani pakwa khan an chung chang rel nin Christina chu kum nga tang turin a chung thu rel sakania silai met puak tu Daniel chu kum som ni pathum chung lungin tang turati nin abul tum tu amazing hlap tu ber
Judy chu kumsom thum pathum tang turati ani bok Christianai hi zela tanga chuan tua kumsom ni pasari mi chaunin drugs odin athia Daniela po kumsani somparuk khan ngaidam na tlem nen alo chuak vele to boka nuber Judy poi na kumsani somni pathum hian parola chu adil theidon ani ole khati zong khatun rum Geronimo crime kan ngai thlak le theite chu ania Jona chunga thil thleng hi arab thla khop mai sumle pain mishing lo ti dang lam thei zia te po alang chiang viawin ka hria nu chui tu ten an nu chuina an uluka chuti ni lo se amazing hlap tu ber Judy hi a filim lel theitlat ani ole comment section a in soi chhunjom le teang tuk chuan nuam choi tui mut tui mangtha vek ule